shi yiwi chu shu yi nen in hmel hriat tir na nein shu yi chuan a thut na tur te a ko hmu a shu yi in hna thaw mol mol lain shi yiwi thung chuan phone alo khoi char char a shu yi thiannu chu a ngai ven ran bawk shu yi le a thiannu in be thawm awang chuan a phone khoi lai chu a da a dawhkan hnuaia shu yi thil a pek tur a dah chu a ke in a hnawl pheia shu yi chuan chutiang chu du lovin alo hnawl leta shi yiwi chuan a hnawl phei le a alo nawr let ve zel si a hnuah chuan shu yi bula kalin a pe a hnuaia thawk tur ani angin lawm thu te a sawi ve luam shu yi poin thata ka dong sungin hna thaw tur a pe zuia a thil pek don chu chula ti lo wangin a pe let le bawk shi yiwi chu lawm vak lovin a hna pek chu a thawk tan dawna a hna pek ami interview an nei audio ngai thlak chuan a pute a ani ti a hria an interview la chu zawna le chan na pia a ti satlia anga alana wang chuan makati hle a chu a in dakar ni zet ani awang chuan makati le zual midang omlo na kalin tension a kola a hna chu thosak tur angin atuma ma se abul maya shi ya na oma wangin adu angin thil chu a thleng thei talawa office ban hun ani chuan yuling chuan an tima intern chu midang te nen chuan a in hmel hriat tira shi yu thutna chu alo rak reng to yuling in an intern omna a zo chuan shu yi chuan ban hun ani to a ho to alo ti maya yuling i poin chan zui vak tan tur a shelo shi wi chu zanje na apu ne na chuan a zwal kau na sa hle a hun man dan ha thlak zia chu a soi cham chi bok shi yan chuan ana thaw chung chang a zo te chuan a lung oi lo hle apa poin engwanga journalist ni tirtum ringot nge ani a zot ve bok shi yan na chuan osam zetin thiam tak tak nei lova midang kal tlangin ka thotir ve ni mai alo ti mia shi yiwin an team leader nge nat omlo zia chu soyin a hodo na po a kau ei zo lo thu te a soya shi yiwi hol lai an shot mi alo chan po an na tho a an ril ru an pek em wanga ni ber an leader chu tunge ti a pui na zo chuan ani chuan a ming bul chu jeng ani ti che a she to shi yan chuan jeng shu yi ani em alo ti ani thu a soi nu chuan vo ina shi yiwi na tho chu ama an interview na kha ani ti chu a shengal bok shi yiwi na thona mun thlen chuan shu yi te ti chu a shepha interview na article chu editor in chief te chuan tha an ti thu le yang chuan company lama an thelu to thu te an lo soi du na shi yiwi chuan apute tak tak ani empty shot nan alo chin chha kar thung alo approve mai ani chuan ha taka chhor ani na chu apute chuan enga ma angai lo ti na angai don ani an si chewa an chut nuwa shu yi chuan email adonga an article an lo pom lo ti a mu chuan makati hle chuero chuan shi yiwi atilom hle thung apute chuan atishi om tu chu nuam sataka a om tir bik lawa wangin alom ril ruviawa shu yi ero article chu boy puin a boy ngal vet hle an thelu non le po approve ani thei si lawa chuan ati chaw to hle staff meeting an nei zowa sister yi in a konfal na po soibel chiam tur she to law sister yi chuan private a shi yan chu va be mai turin a shila ma se byak po theina nei lo wangin chan ngai na a shelo sister yi in a byak po theina a pek ta ka chuan na chung changa lom ka byak don tiril ru in a number chu a save ta nga la shi yan chu akola a chang lo phot message mangin bia ka du thu a shil le chu po chan na chu soilo a in deliver lo shim shim a phone na off ani te chu a ringa a chang le a block ani te a ring thul an script chung chang chu soi fel thwa ya du bok nen cheng shen a bele topa mimal thila mu a du thu chu a shil zui bok cheng shenin shiya na shile chuan shiyan chuan mimal thil soidun adu lo ba ka na tho hun chung chaw lawa po chutiang soi adu lo thu chu alo soi ve cheng shenin athil sha te shu yi shile chuan shu yi chuan ama chu apum pel luya anga ya ma se abeng be po kha alala lo ti a sha chuak zui le shiyan mu tum chuan a chuak ta thaw
Siya na office changa chwa don chuan Jensen chu eitur kengin a ron luta ama a mai tura cha in ani chu in lama ho tum thu chu a shil zui in lama journalist jengin a ngak do nem ni Jensenan ati chuan a kal lai chu ading chut chang talo chuan a tar mi siam tha in a chuak zui dai Jensen chuan soi swala nei tai mo a in ti hial boka Siyan in kota thlen chuan Siyan kar po a run thleng ve che a ama a chuan ngei ringin a pan hnai ngal Siyan chuan a tar mi shufain a thom hnu a siam rem te te a Shuyi in kun du du chunga a kek tur cha chu dim vak lawin a hong pop Shuyi po akat nok nok bok Shuyi chulai hmuna akal chana zo chuan script kha voi thum lai hnola chief editor te point an du thu a sam thuan soi vek to a chum thum lai I hnol chan hi min mu I du wang shim shim ani lo chuan enge ni chuangang ti in confuse tin adin na ya Siyan chuan a in rin tok na chu tha ati thu chu alo soi dai ka du thu sam ani ve lo tin ani maya ti ya chan chuan Shuyi ril ruput mang a ril ruput mang ani lo ti chu atilang chiang hle Siyan kal to chu suyin abana chuan a chel ding le Idu khop lo lai chang takin soi fak tur she lo ani si chuan min mu I chak wang ti na ni mai lo em ni hetiang hian keiman kapan ngei thei nan che I che chin to sia in ring tok tak chuan ati le Siyan chuan din chilin a script zia adu khop lo na chan te chu chang takin a shil ngal veka a soya sha thiam ta ka chuan Shuyi chuan siam that ngal tumin kongsi ra a thu a laptop a phor ngal bok Siyan chuan in chung lama lu turin a soma a som na chu apom zui ve ngal ma se in an hnai ta mo tia Shuyi ril ru min zan lo chuan a ti ding le tun anga a in akal chu dika a sha lo wang le awa nu ne na anin ma chhonang ti a hlo wangin lu top chu a she a ma se Siya nan ti boi tu nei don lo ti a shil ta ka chuan in chung lama chuan anin zui lut Siyan chuan Shuyi mu lo lain dokan na abeng be ada sak chu a ak chale dai Shuyi chuan na a thok ngal mol mol a kha to kin Siyan chetla chu a mel le ring chin boka a che zia chu sia angin lang lo ma se Siyan chuan a sha chiang hle thung Shuyi in tura pek chuan Shuyi chuan ama a akal chuma a indu a soi tho kha ani wangin a sha na chu tha ati hle a Siyanan a in tur wain a thli chuak lai chu a thlir dau dau a thil type lai ya a hoi chwa chuan ama hnung chhona Siyan thu chu en ringin min en po atum lo shan shan thu soi kha omzia nei lo ani hi ti in a lipstick in hnoi vel chu omzia nei lo ati hle a thil type lai a chun zom le a Siyan ron kal nei chuan a thil type chu a mumal thei der lo a delete le deuh sek bok nen a sot lo hle a kha to ka abula Siyan en chho zau zau wang chuan Siyan chuan dik lawa umem ni ti in a zo jingot bok a wain ken lai chu kokin khatyang kha ka in ve du a ati tange nge Siyan po in ngoi rengin a thlit sak ve mai bok ati zo nuwa Siyan na check tir le a ala du khop lo wangin ati non le anuwa po ala du khop lo le a aning to hle siam chat lai ber tur po a she to lo Siyan po ina chu adila ka tho sak don chati na emni alo ti wang chuan dil non to lovin ama in a beile ngat ngat a check tir le chuan Siyan chuan dar za ta ina alo ma to lo hle a chat tok to thu chu a shila tun anga ka inai la om chuan ibel pa ngai chu a chalo palangi alo ti a Shuyi chuan bel pa nei to lo thu tlang takin soya Siyan beng ver zong takalo ni bok Shuyi chuan ti te phung pa ngai angin anin chen hun te chu a shil mial miala Siyanan chung chuan katan chang kai na an nei em ni alo ti le mia ma se Shuyi chu zam du big lovin a om na ya ka bem thei che ti na ni mai chiang takin en chunga ati chuan ai ti in chang ta che ila I beidong don ti na nge Siyan chuan lo zot le ta a beidon don lo thu in a chang thuai ani chuan min shil kher enge chulna Siyan bokin ati le chuan ati dan tur dik tak ka ti ma save ni kha nangma ka za na chilan tir nan ati a Siyan chuan lom thu shilin ho to turina shila Shuyi po a laptop te khung cha in atlan sun ngal
a chuak tur chu ding le in WeChat ta kalo e don che ania I hun man anin omveu chuan kanin be thina nga emoji po kanga lutuk a ti zuya Shiyan chuan chang lovin a remote ken mangin kongka chu a hun saka shui poin omkhot lai na hun ani to lo ti sha in atlan chuak ngal bok Shiyan in kota chuan Guanji le Shiyu an thleng ve che a Shiyu chuan apute a tlon nan chuan wain man tau tak a le sak bok Shiyu chu alano pangchia a angai dan te tlang takin a soi mia a Guanji poin alo nui liam pui vel ringot Tun anga Shiyan ina a chu makanti dun le boka bial nuwa na yan ring ngal mia Karat changa an chua ma a Shuyi ron chua kan mu chuan makanti hle a Guanji chua tumpo Shiyi chuan adang thuai a soi chin ama kai shwai tu nel omlo zet kha ani ti soin apute ngai na song ani lo zia po a soi war khop mai Shuyi kalyam nuwa a wai nen chuan in chunga aluta wai nawa mei che lipstick a mu phei chuan bial nuwa nei ti arin hlel na chu ndika angai top mangai na chungchanga chuan thuron te apive a Shiyan chuan angai poimo mel vak lo soizui pui lovin thil ho mai ingai vendana magazine lama tho chu awesome dewani mel naktu ka chuan yan chuanga naron thokla acha anga ati mia Shiyi chu inti khongai thlak viau ma se Shiyan laka chuan a thok ve lem lo Shuyi po shan nen in komin Shiyan che dan zong chu a shila Shan chuan a experience changin Shiyan chuan aduni ya angai nget mia nang po hian idu tak tiro ati chuan a nawang chawani ti in changa ma se shan chuan a ril ru lo shathiam ruak thung in ho ka peilo ka kalsan photang che in ngai to chang deula ti in a ho sana WeChat kal tlang chuan Shiyan chu avabia a thu ho te ava soi le dua lelama Shiyan chuan a message te chu alo chhiar zela chan let atum lo thung a message don thoma chuan Shuyi chuan a phone na bana Shiyanan a unsubscribe ti amu chuan lung oi lo zetin amu taw sok Shuyi thona hmuna thlen chuan Shiyi po alo thleng ve chi a Shuyi lipstick man na en vung awang chuan Shuyi chuan a lipstick man chu amang ve du ani ringin a pe ringot lipstick rong chu enin wain nawa lipstick kai rong chu angai to leta Shuyi chu ani a ring si lo Staff hau ti changin Shuyi chuan avoi khatnan buaina atok ti a sheve a chu po apute awanga ni ti a shechiang bok chutianga ni le lek phei chuan apute chuan a mei chedu chu chutianga ati shi omaring lo hlom to pani ber Shiyan le yu te chuan hun ol no khatin silayan kap duna an chu chol nu loka yu phone ron ri in ami biak chu Shuyi ni ti asya ta ka chuan Shiyan chuan alo biak ngot chan tur angai to na sa le a Shuyi in abem thayem ti azo lai chu angai to le ta mi padanga bia ti asya ta ka chuan alo rin ang ani lo ti asyat ngal bok Editor-in-chief Roma chuan yu lingi le Shuyi te chu an luta an article chungchang chu soin darsom pani rikma a yang chuang lamin an ron approve lo chuan magazine front page a chuan yu lingi article zok a chuang dona an ron approve mani ro chuan Shuyi ku chuak zok a chuang don bok Shuyi chuan Shiyan chu akola a chan lo wangin message thonin zan masalama athil soi chu ati hlotling to donem ti azot a thu in approve to ma se email la dona amamu awangin Shiyan ne na lo approve turin angena ma se Shiyan chuan ama chawa ati thei ani lo ti alo shil to Shiyan chuan a phone call po chang lovin a message don po chu a chhiar ringota ngai ven zui lovin yu chuan round den khel puya som zui dai bok yu lingi tim te poin Shuyi message don hun chu an chang chapa an intern ber chu alo do thailo hle to an article chu front page chuang turin dar som pani an nga thlenangai si a yu lingi ero in an chan nge yarin awangin hadam takin darkar som pani rik hun chu anga ka Shuyi poin Shiyan message a chang ran bok
Shu yi chuan Shiyan chu bele in an magazine hnuai thok tu te chuan an nga chup thu le mi pakhat mai ni lo mi tam tak thorim na ra ani angin eng ang chan na po pe don se chang thwai turin a shila a message ho chu Shiyan chuan chiar vek ma se a chang let lem lo Editor-in-Chief chuan message dongin yan chuanga changa an approve na alo ni a na thok ho hne na chuan a shil nga la Shu yi team te an hlim viau la yin yu lingi ero thin rim awangin a in hum ru na sa hle thung Shu yi chuan Shiyan chu lom thu a shila Shan shan thu soi manga in fui purin thu hau deuh soin message chu avathon le vak Shiyan chuan chang le lo ma se a message don te chu chiarin Shu yi chong kam man chin te awang chuan anuya chan ena chuan en lem lo thung Shu yi le shan shan kongan kaldun lai chuan Shiyan message athona min lo lam ro ka ngai che ti athona wang chuan shan shan chuan makati hle Shu yi ero in a chiar le don chuang lo ti in a thoveng viau ma se an bul loka Shiyan kar aron din ta ka chuan an meng phok dun hle Shiyan chuan a message a chiar la in an ma ni chu a mu nga la chu wanga din tir po chu ani bok kara chuan an chungoi chapa Shu yi chu in thlashung takin a tong chhuaka eng fak a soi ma in Shiyan chuan an ni pahnih chu anang fu ringot ti alo shilvat Ar ema wang chuan Shu yi chuan thu danga soi le a Jengshen omna zotin kum top dona ni boka Guan company te nen press conference an nei dona wanga an buai arin thu a soi lai chuan ingai ven deuem ni alo ti a kasha du mai message in ka be thei thawa ati chuan Shiyan lung oi lo hle shan shan zok chuan Shiyan omdan chu sha thiamin hun thol an nei theinan arem chang ma saber chuk adila a chuak fel cha tia abula Shu yi loading ve mu chuan makti zet enin tingei lo chuk ve ringota hun tholin nei theinan ka chuk san chewani kha a ti hliai Shu yi la chuan I chuk dai sia soidik lo ka nei po ka shelo ti chung chuan a mel kha I lo mu ve lo em ni ka chuang du to hleinem a lo ti le maya Shan shan chuan midang chan chin I soi te chuan alung oi don lo re nga sin ti te chu a shilfia le no journalist ini angin chete talpo in isha thiam lawem ni midang chan chin kaltlanga I soi te chuan a thi kang chu Shiyan hi I nei the ni nga chuan tu ma ka dai to lawang shan shan chuan a ti ta thlot Shu yi la chuan chen shen a thik tur chu a oi lo ngoi ti a mela chuan a lang vek Chen shenan Shiyan run biak chuan dinner eina tur book sak angai do nem ti azota angai lo I buayang ti ina da mak chen shen chuan tu na taka I buayang ti chong kam man wang chuan makalo ti hle thunga Shu yi point shan shan omlai chuan Shiyan chu be ngalin a message tura type zata lom thu soinan lunch ei puya som bok thumak pui a reply ngai lo ti a sha ta wangin a thu soi to blama chuan tuna khan I thik ti ro a ti le khera Shiyan chuan lo chhiar sak zela wangin a message hnung ber en awang chuan a phone chu a met thi ngal mak I man viawem ni ti le ka man mel viawem ti ya arun chan chuan Shu yi chuan a shathiam lo hle a shan shan thung chuan a shathiam lo ani chuan chang let mi lo turin a shil bok indu khum ve deuh tur te chuan a shila shan shan chuan zan lamati tur nei awangin a kalangai thu chu a soi chuan Shu yi chuan a phone en ringota a chan lo awangin Shiyan chu a reply amuti in shan shan chuan a phone chu hup sakin a thing nak chang ri su ka ti kha a ti lain Shu yi chuan a phone chu ena a phone lo ban na wang khan message omza nei map lo a lo thon chu ni in ma se shan shan chuan chu a thazok ti shilin engtin ma chang to lo turin a ti a I re mak chuan zan khwa in enge soi tum ti angai to nge yang ti in a in ring tok hle shan shan chuan a kalma in chang mi aswang che mi pachel dan chu nangma khan idang lam na mu tir la bel chian chakin arun hnai mayang che ti in cha thlap arin ange in Shiyan chuan makati hle a Google a omzia sha tumin a phone chu a be ngal run bok bara chuan Guanji chuan Shi yi wi chu in tura thlita apute yan a shiat ma a in zo ve le ho turin a shil ngal bok Shi yi wi chuan a message don chu enin
a mingi isoya hei lo lang ngal ti in shia na thil ron thon chu ena a sha thiam lo hle shui message thon swal chu omzia sha tumin shi yiwi a lo zo chu ni in shi yiwi la chuan omzia chu a sha lo le zwal kumto plum press conference nei tura finance news atangin shui chuan somna adonga yuling chuan thik le hle bok shui in paper pai tur te chu shi yiwi shilin shi yiwi po in a her somna kholam chu apana yuling ne na anin sut da tawang chuan a paper tladar ho chu rang takin a char khom le ngal paper boy puila in yuling tima intern be eripo ron kalin lekha pai tur ho chu aron kenga shi yiwi chuan ati sak thei tur thu a silwangin shi yiwi kuta da in akal son ta nga la paper hlui ho zong zong chu khol mangin a chep noi ta vek shu yi ron langin a som na kar don chu zongin a boy hle a shi yiwi ron kal chuan paper tam tham set a che noi tir a ron soita ka chuan khol om na lampanin lekha noi ho chu a hai nga la paper noi kara chuan a som na kar lekha rong dang deuh chu a lo om nge ya midang local khom chuan an ron ngai ven viau bok yuling chuan shi yiwi chu intern mai ala ni boka engma sha thiam tak tak ala nei don lo wangin ngaidam turin angen saka shi yiwi chuan ati ani lo thu in lo chang ve na saviau bok shu yi in paper noya chang chuan yuling team te thuziak na paper kara som na kart om chu asoya bayeri chuan ati ani lo thu a soi ve le bayeri chuan a lekha pai tur ho kha yuling pek vek ani ti asia a ma se yuling chuan chong khalin in thiam lo viau lo tur te chuan a lo hnem yuling ber chu tiang a che ta wang chuan in soi fiangam lovin ngai dam chu adil tangot bok ma se shu yi chuan iti ani lo ti ka shalom ti kha chuan borak e sha thiam tawng chu sha thiam lo du su ti in a kal sana shi yi wi chu shu yi che dan ku lu tu ka wang chuan a lo hlim hle thung somna adona wanga lom thu shil tum chuan shu yi chuan a message thon pal na nung ber chu a en vung funga shan shan thu soi zo ma a belo te chuan omzia nei poina shelo ma se arin lo lam da yin shi yan chuan a message chu a omzia sha tumin a en vet lut lut tho shu yi ana thona hmuna a thlen chuan doka na somna karta mu wang chuan makati hle a hoi kwalin shi yi hne na tu da nge ti a zo chuan ama a in kok wa a kan boy na te ka shila lis min en sakle turin ka nge na anron siam le ni kha ati maya shu yi po thoveng huain lom thu chu a shil ngal shi yi chuan lom thu soina thil pek pek atuma ama ang bokin alo no le shu yi in lom thu soinan thil pek min pek a ngai lo chata ka nai tho khan min puya ni mai ati a shi yi ero na thok chatu ra an shil che na wang chuan alom lo ru hle thung